heng te hi ngai tu chiang te inin du ton ngoi ve to pem inin ngai ve to pem nge nia du in ang tui zong in ang in lung rol na in nei ani lo chuan in du ve ngoi na le in ngai ve top na hi chu ato train ato phuna po tinung le thei tu chu tui zong riau in ang nei te du zong le nuam ti zong riau in ang nei te hi ni a thian te kha ingai na vak lovem heti hian an ti thina sin a thian te min ko hula anung chang za somre chu ka khil thei nga lang che tin a thian te ber ngai nat la lo chuan a mangi ngai po kha ingai nat lo huna thleng thuai don chu wangin a thian te ti thei vak lo chuan in line ti thei vak lo don ti khesa top mai ro in pani chawin in khovela khanin omem chung te chu cha ko malom to dang kan ngai do kan ti thrin khate ong ma se khovela hian in pani ne ro midang tam tak anom ve in pani in ka khan in pani chau inom chuan nakin loka vuina tu aron om thuai mayang vuina chuan inge kan tel kan ti chuan thik na aron keng tel thuai bokang in pani chau khovel nuam tak kha in pani chau khovel khreom tak kal san thei bok si lawa aron chang thuai mayang chu wangin ko khan le khotlang ate tel ho tamula in tibik zel su lo leng phang dei thrin su khosak ho le nun ho te hi in ziranga ya ani lo chuan nakin loka midangan tel ve hlekin in buai ngal zelang mei chem al thadu lo khatonga em chem la i chem pe lo hun huna athi de dai zerang i chem pe chung chu al ve hlap hlap tho mai thei chu tiang chu inin ka kha ani ni khiam chem lo hlek ta la inin ka kha amit zui don tlata i khia chuan amit don nilovin amit sa to rang jok ani lo mo chem rang ngai lowa ama puwa ron al ve hlap hlap thei do chu chem be don hun om nge nge a athi nge thrin tin ani chu ingai dan kha atlang lo riawem athu thuin in om nimai ni khiam ngai dan nei ve lem lo la adu ang zel to pin om la ti chuan in hliam ane mai chu tiang chu niam ani chuan mangai na ni lovin man rang kai na ni a hlim nai ni lova a hlim na na mang che ti na zo ani i khathiam em imizia adang lam dei thinem imizia ni ai khiat kha abula chuna dang dei zerem o ni chu ka za a ka du ema kadang lam thrin iti mai thei ma se imizia dik tak kha abulai om lo huna chuan angai te bokin alo om thonga nakira chuan abula po imizia dik tak zo kha alan hun om don tho tho chu wangin imizia dik tak ilan tiang ngal thrin na zo kha zong tala buaina tam zok ipum pel lok sa ti na ani theini amak theye tin kalo khedawa kati sual pal kalo theng hil deya iti fovem ifam kim lo riawani ngatinge mai fam kim lo riaw thin le ka soi jin to te hang nen ngatinge i khria themi lawa ole tuna kan thil soi khanang ma kan ti chan riaw che ni khiam ikop pui khan ilaka du khop lo tam tak chu anayang ma cha tuna kan soi zo ta kang chi kha nang ma ti chan ria wa in khiat na inei tat chuan adu khop lo che mai niravin adu to lo thoyang che ti lom kan hlim lai le kan hlim lo lai hi a in zat velanga dik tak chuan rin ngam hi ha thrin ka mu phak lawa om chuan ka ring hlel ngoi ne mai kanom don chuan kan hlim lo tuk chu tiang chu ni rang thei don lo nia om don awang chu wal hlim tu ni don taila tu ma hin hlim tak tak thei don lo tin ania a chan chu tu ma hi an om tun ran ngai lo om dun lo hun te lo thleng lo thei lo om dun hi hlim na thlen tu ni dawa in rin ton na zo hi hlim na thlen tu ni ti thu hi inin ka ga chuna dik vak lovem ani chuan in hlim lo ania in hlim moi ti po khan in om dun wang mai mai nei kha in hlim wang ani mi lo nia ola tuna kan soi tak te kha
ô thì đâu với cái chang này chuan in ka kha a khristian lo khop mai ti đâu khadon ya